Kaming chu Moses Lalruatfela niya long tlai khu kani tuna hian aizola mi in lo pain ka khon samek ani kapa ming chu malsom ki ma ania kanu ming chu lo sang li ni ani boxing hi sang ni som hi pakhat atang ka khel chana lung le saya training in ti chuan sang ni som hi palikan National Center Excellency am transfera chung ko buina wangin ka training chun som thei wa kumina changin sete boxing academy ka training chana coach sete le coach Sanju hian min support e mema abik takin coach sete hian kan nei lo te anei ang anin phal takin mi pezela ani chunga po thinlung takin long tu ka sayani mi chen khat chuan boxing ringa nge bulchan thin ma se chen khata ne ro chuan chu tiang ani ve lo boxing ring an lu ma ho changin khove hi an beya an swal thuak chin jing le tlaya hian boxing hi ka training ranga chuna hian mani phakang tokin kai lowa rem tenga thok vea chung ko ti boi ka du lo wangin kema phakang tok chen na ka thok ve ni ne na le chakna song te hi gym chunga changa injan ne mok kan ti china ma se mitam tak tan chuan gym chu soi lo nei lo be se na mol mang le ban phak lo chang te in a injan so kani state ta hian gold le silver ka lo la to ati chuan Mizoram pona hian All India Intersaya bronze ka lo la to ati chuan REC Open a bronze ka lo la to boka Arunachal State Championship a silver ka lo la to bok mi te chuan boxer ro pui tak ngai ma se boxer ni tura azin kong le aphena athil pal tang tam takan chalo thung nun hi ol sam lawa chol san turin du thlan tura nei chuang hek lo nu thu sam le be se na hi thil to takani a mi chen khat chuan sumin le thei ma se ani ro chuan chom tam tak bal tlangin a swal chhuak thin du thu sam ram hian man nei veka champion te hian bulchan la an nei vekani ka gym chu professional khela world champion ni nge ani